Farmen kol tu tet Hilton mak chu kan chung ko hi pathum kan niya kele kan no kan fapa kumsom pani mi tharte te kan ni deu tlong maya ke hi lalri khuma kaniya kan nu ming hi thang pui ni kanin nei ti lama chuan thingtlanga kan noma eizona ul samjok be se in aizo lama kan pe ma fa hi kan nei tam lova kan fapa tharte ti lo hi chu fa hi kan nei thei ta lova aizola kanom tira chuan arem rem thokin mi in te kan lua ve a aizol chualam venga vengmong lama asam type in hnui ve lam to kan lua thina fa kan nei tam lova kan fapa la sikul kai rual chau alani poknen kan nu chu in lama chuna om deu chut maya na thobe tura om lo chu ani no me maya ati thina wangin na tho tur dang chu kan zong ta top mai ni tuna kan na tho lai Farmen kol hi kan thok ta kan loka baka arek mang te hian hona chuan thai kan sing ve thina a thadu phian mai le ngal kan thai thar chu bazar kan mel riat cho me zuar te chu kan pe chhong le thina hetianga ti hi kanin biak rem na atil rim bok in lo man choi lo le du zong ang na tam tak kan thok thei boka chuwang chuan tha kan ti khop mai atlom de una in asal thei lo om lo wa azi angreng tho mai kumchan ve don kan khosak ve nuwa chuan eng mo kan reta fo mai keima mai pon lovin kan chung ko hian kan revek thina keima tak hi doi zeb lutuk kan ni lo hlo zo ka doi zeb deu tan chuan chua san wang na tham tling tur hi alang hi chu kan tong ve to ni kan nu la hi hetiang lam hi a hlau lo chi ve thawania ke yai mai na huai zo kang ti turania atai ma hle bok ti hi kan soitel ve le rim te ang ni te diam zela eng mo ton po kan nei ve zau tho kan pu te po anron kal ve le zau thina ni kha chu arin level chu katifai katia ka boi ve khop mai kan nu la a thlai boi pui na boi hle boka boi ai ro chu lekha zena wangin aizol kan chung te lama om dei boxia kanu patlong chuan fama chuan kanom tina ni ber chu thim the da chuan erong chu kan bol man chawa kanuin erong bola ke chu kan thlam ko ta tuina kan lak thlen sa chuan kein buala in bol pa chon ka zai rut mai bok chu tinga zai pa kein bual chu anron vom na lam ka hriat lo tang chuan lung thil chuan meron vom thut maya kein bual lai po ka top chut mai tunge ni tin kan hoi kuala kan nu chuan enge niya aron ti thuaya in ngai to phim vatin engma ni love ka tol thu tre pa lo mole ka lo ti maya ti chuan kei po kein bual thuaya atu chunge ni don le sapui ti donina tunang huna sapui omarin to sinawa katia kan thil ton chu amakati angreng khop mai zanria kan pe chuan kan ei ngal maya kamit meng chu adang nam deuh nge ni kan nu chuan vei nei van ang ve aron ti khop maya engma vei nei love katiliam maya chu tianga kan ti lai chuan kan thlam bang chu lungbok chuan anron bom le ta ur mai le lukham noi ka lai ta chu keng chuakin bukbul vel chu kan en kuala moiro kan nei lem lo kan nu po chu kan nuwa chu ron chuak ve boka tungei ni ronin lan ro mi fima ti boi reng lovin aron ti tan mai mu kan nei tak lowa chuan kan ngai ben chunjom du talowa thlama chuan kan lu san le ta ni choi khama chuan kan in ka dena kan nu pa chaw ome ti lo chuan kan tang thei khop maya ti turom ta lo chu re lo te kan mu tam maya hemjana hian arwa atla cher maya amut na khuwa khop mai ma se hemjana hian min ti boi tu anom le tatlat mai le reipo kan namu lowang tia chuan kan chhaka konga chuan motor ron tla na kan huan pe nga chuan ting nge motor ri po chu kan huan peng zon vela chuan are mi maya ari chu kan ria chhun zom to lowa kan rena thlam tang hian kong pui hi a hlalu tuk lowa motor tlan thom po a hriat pha kani
kan pu te hi an ron kal nge niang tin kan lo in ring ruwa ri nang nge minute nga nu vela chuan kan rian lam pan lo kal ri kan hretang e ya an ron tong thana samai engen soi takero kan hre thei lowa thom chu ron nai zela buko te uluka chuan thom chu are le dai zela chu tianga tum thum nai mai thom kan hret nuwa chuan kan nu pa chuan fia kan tum ta tuimani chu miran phiam ni tura kan ngai ber do ni heti hun hi anatlai lutuk lowa zandar ko or chawalani kan chan ruk ta ka chuan engma thom chu om chunjom le ta si lowa an ki le niang tin kan mu thawe le maya ma se kan mu rei lo ama thom kan hretang bok chu kan hre le ya tun tum chu ama ai khan an tam mel ta deu thom chuan kan buk chu aron hlai zela kan riana ko ta chuan zoi te hian aphun risep sep mai an thu soiro a hria thei lowa kati don nge ka hre thiam lo kati zok don khoma tang chuan thom chu ka ngai thlakar maya chempui ke in chopa engpo thlengin to kila a top thleng be kan tumani nakin dewa chuan pen ri chu pakhat chau chu ron ria kan riana thlan lampan chuan aron kal ri thlep thlep mai varanda chu ron rapin thom chu atim to khop maya thom chu an rele data kong khar chu aron in soi ta dat mai le ka thodu mai lowa chutia kan hondu tak lowa chuan alet le ta ni ber hian ka hria an phun rele ta sur mai le mi pale mei chia ten nin ka hria nakin dewa chuan pakhat chu ron kan le ta kong khar chu aron soi le ta dat mai le heta po hian kan hon le du chuang lowa pon lama mi ta chu an thinarim nge kong khar chu aron chum ta sok mai le in po chu an thom an deu nge asudul dul thei kan nu chuan a hlau deu nge a khor deu dar maya ke chu in ti pachang shamin hlau su kanum darange tin light le chempui chulain kong khar chu kapana ka hong ta nga la kong khar ka hon rol chuan tu te nge in ya ron nan ta cheu kan ti win thak maya thomero chu are mak mai thong kan nu po chu ron tho chuak ve ya lai chuan in hnuailam te chu kan chhun kual veka engma thil danglam han mu tu ro om san lawani kan nu chuan min fiam tu nom nge misual liang aron ti chuak lon maya ke chuan ka hrebik lo khongen biru vek man ni tin kan nu chu kongpui lampan turin ka soma alo o ve mai bok kong khar chu kharin kongpui lam chu kan pan ta nga la kongpui kan han thlen chuan kan huan pe nga chuan motor reng chu alo om ozong lo mai motor kha ding nge ya atlan chuak lai thom reng kan hrelowa be dong le mak ti deuh chuan kan riana thlam lam chu kan pan thlale ta nak mai thlam lan thena kan thlen chuan kan riana thlam ko ta chuan tuimo vei kan zuk muwa solar light ma wang na lang chiang the ani man mo de win buk lam chu kan pan nga la thom po kan dim san lo thlam kan thlen do na chuan chumi vei chu kan riana pi lama chuna kal phei nul maya tungei ni tin kan au zuya kaw nari kha se lo nge akal nul mai kan mu chun zom talowani thlam kan thlen chuan chupa kalna lam chu kan in zui nga la athim te reng nen engtin nge kal thei jok ni kan va mu chun zom to lo rima thlam kong khar kal to na ka khar that vek chu alo in hong mai bok kan nu jok chuan kong khar kha I khar thabikin ka hresia aron ti su maya ke chuan khar chiang e mole ka khar ve kalom tin in chunga chun ka luta in chung chu kanen kuala tuimo chu luta nom nge ani chuta chuan bungbel te chu alo tladar ne nuai maya kan char khom ngal vek bok pindana kan lut le ari nang in pindana kan mut bu chu chuata bok chuan alo dar le nuai mai chuana tin kan chara kan thlep fel le veka mut po cha kom to lobani dar som pakhat ari thuak to ome phur lo za chuan kan muwa hemizana hian engma kan tok talowa kan mu hian har deuh nge jing tho po kan hai ta renga ar ho po anrila tram to ni nge yang anlo chiar ve nak to mai ar chia pengcheng chuan min ti harta kan tho chu kan boi ngal char maya zanlama kan thil ton po ngai to chunjom man to lovin
dar som pakhat do na tu thuan kan bar man sha mani kar khat don chu engma thil mak le dangnam kan hreta lim lo kan pu te po inrin nia chuan an ron kala engma chu kan lo hril du lem lo wa chu me te lak sakin tlaya chuan an ho le maya an ho nuwa chuan khuwa chu a har ve rui thei no pang exam chol lai nia kan fa pa po kan kianga om ve le ta tlen chuan kho har po a re ve le ta deu ni kha chu ar kan buai puya kan fa pa chu amain thlama chuna lo oma chu chol huna chuan thlam lam kan pana kan ber hle nge boya chu alo om mi alo wa khoya nge mo kal don ni kan tia minute som pang nu vela po ala ron let mai lo wa kan na wa aming pon kan kolum lom thina kan nu chuan kong pui lam pana kein tui khor kong lam ka pana tui khor ka thlen chuan ke hnia ka muwa ka fa pa ke nu nge ani lui mong lama pan dina langa lui chu ka zo thla ka ko pa ring bok fin khat vel ka kalang tia chuan boya chu min nung chon zo chon lung pui chunga alo thu phelat maya boya tin man mo de win ka pan thlang hal lok mai bok ka ko pa ring boka ani chuan ka o chu hrelo nge om ngai chuan amina ngoi ring mai bok ambul ka thlen chuan ka soi ngal nok maya amit meng te chu anda wa vek mai ka ti dan chuna om vel mai maya kapo balat ngala thlam lam chu kapan pui ta ngala kan nu po chu kan to ka chu tiang miron mo chu amang anga boka boya I thaim aron ti hal mol mai anu biak na po chu chang to chuang lo thlam kan thlen chuan kan mutira amu hil ngan bor mai bok keini po chunulam po na thok to lem lo chuan kanin bual faya kanom ta mai ani anu de wa chuan in bual fain kain bual masa kanu in ka zo identify ve lea chutia kanu identify zo don ro ya chuan boya chu aran uak tuara alam kan pan ngala aluaka chuan changpat khorau ni om tak le samjai mo lazai hlomang deuh le engemo hring deuh hul mai hiran luak chuaka ama poron hara apa ngai mel viu to mai ani chu kan bual faya ka bual fai lai chuan apa ithil min pe kha tui lo lu tu aron ti chuak phong mai ni chu ing moi soi kan tia aim bual zo ngak photin hetiang hen thil ton chu min hril ta ni anu ne nen chuan nuwa khan khatia thlama kom lai khan iron let lea chuan irila tram mi ron tia tram ve tho khoyange anu inom dun lo mi ka ti chuan om du ne huan munga khuan thai mun a thlowa ar tui tur karon la luka tiro luya sanghai manang chopo kan keng don a lom tin kanin zui chuaka inua khan ka kala ma se irim chel tu kabul ngai ron tong phei kha chuan awi thang huam thei pa in bual ve phut lowa irim chelu tu katia chuan luya kanin bual don nia ti ni man mo to khop mai achang chuan min vil le thut thin lui chu kan thlenga karela tram to kati chuan ip te puya tang chuan thil phone hi iron la chuaka choni mai chuan ka ria kai ngal bor mai I thil pai hi al si lo atui lo e kati chuan engemaw na hi ron la kai til ta ngala tlem chuna tui ta deu kai zo chun leimong na ma chuan min kai thador dura I man mo to lu tu kani chutia man mo tu min kai thak lai chuan boya miron ti tu ka hreta pa chu min ko katia ani chuan an ko lowang che I beng cheri mai ani chu ti min kai le sok mai min ko tu chu ka hrele ta io chi ania apai min ko apai ni lawani yang nang hi kati chumin beng throi maya kalu chu a hai bur thei engma chu ka hramu mal to lowa man mo dewin kormong lam chu kan pan thla ari tharok rok maya chu pa chu ka mu chun som talawani hati chon kan nu pa chon kan chek tlok mai engma ka hreto lo kapuma na lu to ka kaluak tok mai ni kha kaluak zwa kha chuan kapum na dam huai thei hati ta ni kai chuan pathian in a veng che ni chu ni china hruai tu che kha ram huai ni don chu keima nga in siamin hruai bo che tu mani don chu ka tia a hlau nu no le khop mai a khor ngal der maya kan nu chu kuwa ni danga chuan phim khur hle to la pathian in a veng chia kan mu man le hlau che ni kha mu man lo che lang zong
a hruai bo do eng che ka tia ka soizom thei do lo kan nu la lo trap bok boya chu a hril chu hai letling zo kani in sum ram ramin thil dang chu kan soya hemitlaya hian a thla hual nan ar kan tal nge ni ni podium ve zela kan fa pa po aizola apu te na le kha zirin om le to kan nu pa tlong kan ni le ta engma chu kan tok to don lo mutiin kan thla chu amwang man viau mai zan khat chu thil dang lam kan tong le ta tat mai le zanria kanei kham chawa thingpui hang kan in lai chuan kanar bul ho chu an trik dual maya chumi kara chuan mishing room hudri kan setel bok man mo dewin light nen arom na lam chu kan pan nga la arom na kan thlen chuan arin top lama mishing kal diam kan muwa apalian emai le nga tungai nei tin ka nga la ma se engtiklai nge bo man ka shelo ampo dai mai ni chu kan nu chuan iwa phak na nge tunge lo ni ya alo ti thuaya ampo dai ka ti maya chumini ya chuan engma chu kan tong chun zom ta lo bani huan chu kapu chuan zawadu wangin lo faron ruaya kanwa jawa hetianga kanwa bel nuwa hi chuan engma thil dang lam hi kanen kol chung kha chuan kan hrengai ta lo bani dar choi tlanga thian ho thil ton ra thlak chu Mizoram chunga nge oma barmaram lama chiang takin ka hrelowa dar choi puk sang ti hi chu kumsang ni paret vela kha chuan mi soi ka hrengei to mai ma se ai nang lo ema ka hriat na hi chu midang ka tang de ni ti kan soi ma sange engemo phim khor thil thuwa ai nang lo ti kan soi hrim du ni hetiang hian soi tan do ni na he thil hi thian ho thil ton niin atong tu te tong kam ang hian karon da de mai do na ni fawango len lai nia ruwa tui chu ahul tran to nen haram wa pon wam to hle maya haram lama chetla chu kan thanem deuh nge kho chung po chuna cha re duk zel to nula te ponin leng chu an nei tam lo nge an re ma thinang reng khop mai kan khuwa hi kholian kan ni lowa in zanu fa vel chu kan ni ve o me kan thian ho poin aram chu kan rel ve le a midang chu an chua de ubek to nuwa kan tum ve chawani apoi po kan ti vak ran lowa kan ram chuna tura hi chuan tuma an kal ve don lo ti kan chiang e matin ni kan thian ho ram chuna kal tum ho hi pali kan nia ke hi rual khu ma kan nia ka thian te hi lian ki ma thang fa le kan ho tu en de ber pathang ki ma te han nia mani to karam lama chuan ke kani intive tha kan ni hemituma kan ram chuak lai deu po hi khomi te chuan komin chu nangni thian ho chu inwan chuak ve lo ve a min han ti tok po kan tok nuk renga kan thian ho kan ram chua to hi chuan salian deuh hi kan pet thlu ve le nol thina tun chuma po mi tlo po ngam mang lo khomi te po an kal zen lo na dar choinga pui lampan tum kan nia dar choinga pui hi khuwa tang nan ha thokhat le maya tuk thonei khama kan chua hian tlailam dar thum vela kan thleng thei chau zela ango hi chain chura rual thing hi om nuk maya chun wang nai poin athim khup ti thei ani sa po an tam hleya sanu hi a pher veng bung mai zela ango hi jaw hle boka saina ram an du le na pakhat po hi anai tak vela tuya luanga atui hi al deuh nge ni sa hian an tlanem emai thina amai ro chu ma nai deuh tang to in dar choi ngo pui hian soi hno hle maya then khat phei chuan huai nei hialin an soi thina ni kan kho pasal tha pakhat po dar choi ngo a hian sapelin ron kalani yang chu azana zanin atlan ho le nga la rei tak chunga dam lowa silai nen hian achuak ngai tami lowani enge chu huna chuan atona engma adam chung zong khan soi du lowa aka hup saklat tu chu anuman yange chutiang mun chu kan kal tum na chu nia ancha kong view na in hu phorna tlem chu om ve tho mai thotan ni lawin her chua ka hemini hi in pu chanan hun kan manga atu thole ni chu rialu kan tum ni ani kan phur tlang ani yang kan phi se khlom to zana chuan kan mu ma hlom le maya
in rin nia kir le man tum kan nia kan ho tin dana zirin ai ma po ni thei tho bok thole ni ron nia jing taka bo ar lo pau chuan min kai thoba ka tho chu tu berada kin ni chuak po aphawang rui to mai kain siam sok suka tlai bik hlau takin tuk chuan pe ve le kan ei nga la thian te nga ni kha kan du lo tlang thin ani ko chualam chu kan pan khoma lian ki male thang ki ma hano om to a thang fa la kan ngak le a anu de loka fa la poron thleng ve a kan kal zui ta nga la ni kan kal chak bok ani yang chonu lam da ni vela chuan dar choi ngo pui cham dur mai chu kan thleng ta a bo ruak po ani rui thei nia enge mo takina chen chilang mai hian ngo pui kan lut chu ani deuh khup maya soi thiam po har ngo pui lai ta vela kor luana buna chuan bu kan sa bu po kan sa uluk hle nge ni kan thlen lai a hian ke le dian ki ma chuan tlai me tur zon pain ram chin kan thi thlaya thangki ma ve thung chuan ria chakai lo zong thung kan singa no pang ber wana chuan ei rong lo bol ve boka thim the ta kan le ta thangki ma chuan varit pakhata ka pa engma chu ka ve lem lo bu kan thlenga lian ki ma pon chakai dian de lo mana varit chu kan pu zung zung bok kan chhum ta nga la zandar sari vela chu kan nei man sha mane kan puar tlang bo kan yang kan thungoi le maya kan dul chu kan zut ringot mai bu ko ta chuan mei pui kan chepa anwam dang dai viau mai bok kan chaw tlang bo kan yang dar ko vela chon kan mu ter tho aram sa han ram ri po hria tur om nak maya a soi du rim tan po thom dang hria tur chu om ve nuk mai zan lai vela chuan fa la chuan miron sik le thina atira chuan ka hre du lo dera ma se miron si zel ta ka chuan ka chhon ve ta fa la chuan zoi sak mai hian thom chu hrevem aron ti sa maya pona kan me pui che po arem lamani to a kan buk bulvel chu awam chuan ala en thei roi mai thom chu kan ngai thla chianga me che trapri chu ang ka ti khop maya lian ki male thang ki ma chu anhar bor to chu trapri chu achang le are le thina kan buk chu akal hol ni berin ka ria ngai thak chian viau lo phei chuan hriat thei po ni lo wa pona chon ka ba chuwa ka thom chu ka bangai thla chianga ma se engma thom kan hriat chhun zom to lo wa me chu ka vur bela an le nu to mai fa la po chu me kan vur ber ta ka chuan zun zun ran chuak ve le ta ke chuan sapuyemo tui mon ni yang ka lo ti maya fa la po chuan alu chu alo bo hut ringot thla chu ngo ka ra chuan la eng ru maya ayeng chu ngo chunga chuan areng kholu chung maya amoi dang dai viu mai reilo te chuminua chuan mei chu vur hluin kan mu san le ta hemizana hian engma kan hria chhun zom talowa hemizana kan thom hriat hi mihring pa ngai chu anni lo chiang ti chu ka soi chiangam sak bok engemaw tak chu kan la to kang ti karing sa thowa zinga ka har chuan lian ki ma chuan erong chu alo bol don trana thangki mai roin tui kong chu alo siam thame boka ka tho chuaka fa lai ro alamu thung zana khan amu hil mang lovin ka ria kan kai tho tu talim lo bani lian ki ma chuan minen le thila soidu nein ka ria nakin dewa chuan ka zo tange nge ani chuan ni zan tila jinglam khabar ma deuh khan yang ka zun chuakin min ti hara peilo deuh chuan ka bazunga athim em mai le ngal ka zun lai chuan kan buk bula thing hi aron che lui maya athime ma bangin engma chiangin ka mu thei lowa light kala kanen kual vela thing che lui mai chu in son zelin kan buk thanglama ain son thlata dek maya ama khop mai atitani ke chuan zong ru an ni don chu kati maya ani po chuan asoi chhunjom to lem lo e rong chu kan bol tu na chhun lama kan kal dan tur te kan rel dun boka tu thon kan pe chuan kan ei ngal maya kan ei kham chuan me jial te zo in ro kan rel zuya fala le ke kan kal du nanga lian ki male thang ki ma han kal dun thungang silai rin riat phak turin kal kan tuma a chan chu engemaw pala in hlat dewa om chu kan du lo tlang ani silai kan hung vek boka
กันชัวมาเดว่าชวนจานนมาทิ้งตัวจุกันฟอมโคเล่พุตาอตัมเทยังเบรจุกันฟอมโคมาดาสงเวลาชวนกันชัวกจันะทลายลุตุกเราบุกลำปันตัวอินตีนกันชัวกตานี่ฟาลเนนชวนมวลมงลำสุกันปนะอันนี้จุงน้ำมันกัลทงกันกัลนลมาชวนสีเหลาอมซาโปกันว่าหลานเลงานบุกจังอินดาร์การจันเวกัลเวรนิการิงะสลียนโลจุกาชีลวะกันตียาสเตจุกันหุนวนไม่สิบุลาจนช่างเตกันตัวสนุช่วยเราชวนจานไม่กันตุมตาโจกสจุกนูจุอโลอมบกเนนสจันนูโปอเพรเวงวงมายาทั้งละมากระทุนนตัวกตัวชิมละมาว่าละจนเสียมทงสเตนาวจวนอันรอนตานเลมายากันกับดูเลมโลสลียนเดวอันรอนกัลหุนจุกันงักฟันไม่มาเซกันวันด้วยนิปอันยังเฮมินีฮิอันกันจังหลอชัมชักมายาอตุกาโปมุนตังกัลวินเฮสีเท้าหิจานกันตุมันนี่ทลายลุตุกลวะบุกลำจุกันปนะบุกันเซนชวนเลียนกิมาเตจูอันลารอนเทงลวะเอรองเตกันลโบละถิงกันลฟอมเบลจบุกะเองหมดที่กันลบวยเนวลายชวนกันบุกเปียลุกาชวนสิลายจูอพวกทอร์ไม่เล่ฟาละชวนโอโฮเล่ทั้งกิมาเตนนิงัดไม่เล่เองตะกรอนก้าปังโมอาลูติสับมายาเกยปนสิลาริกนลำจุเกยนวังวังอาริกนนจุกเราริงเดวริงอุดบกมาเซอารินนเลมโลวะกะทิลติลายจุกะติมกมุบเถาทีมเทตาชวนบุกเปียละมาชวนกิมาเตจุอันรอนจงเพยหลังด่างจูอันรอนเทงไม่หลมตีนบุกเปียลำจุกันเราเคลียร์ดูนห้าไม่อันนี้ปะนี่จุอันรอนหลังตัดหลนไม่เลยมาเซเองมาจุนก้าบิกเหลงเงกดรวกเท้าจุนอันรอนโหงบุกันเราแทนชวนกันเราเบ่งหาล่วงไม่เกจวนนิจินไม่อยากคานอินรอนกันนั้นมาจังคานสิไลริเซียเองตักก้าปังเจ้ามุกันเราตีกันเราตียกันตียทางกิมาจอกจวนสุดที่ยังสิไลพวกรีเองมากันเชเวลเรงอติตาไม่นิจูเลียนกิมาปอจวนสิไลรินเสียมุอติเวหามายามากันติดหูเตจุกันโซยาจันเรียตกันโบลาจันเรียจุกันไปรังขบไม่กันบาร์พอดอนเอ็มเลียงกันตียอันรุลจามลมเดียวตัวเงอันรูจุอันบุงานหุดมายาจันเรียกันบาร์ขมาจุนไม่ปุยเชปินกันชูเบียลเลยไม่ลมไว้นำมากันกันนะจันจินเตกันสวยลมากันเชียนเตปานิจวนสะจุกนูอันช่วยอันนูอันตีเบาได้ถูเตอันสวยอันตุกเลยนำมาจวนงัลมัลนูอันหมดจุช่วยอันตุ่มถูเตอันสวยบกะสุดที่กันตีมันลายจวนกันทั้งลำจุอรันริชาวซุนไม่กสิลายจุลายไม่ดังโปอันเราอินริงลมตัวนี้ถมจุอารมณ์นายเจละปะปะขัดที่รอนลังลุ้นไม่เล่กอระฮาลาวะปวนรอนเวงินอิบเตปุยรอนอักบกกันบุกลำจุอารมณ์นายเจละกันโซนรอนเทงตาไม่กันเชนบุลาจนรอนติงินมินันกวลเด่นไม่อเมลาจวนอธินริมเมลขบมายาอมิดเมงมุดไม่ขานี่ราบทากนี่อมิดขาอาเซนวามหำนิเบรเฮียนกษียมินันกวลเด่นหัวจุนักเลตาไม่บกเบียกปอจุกันตุมบิกเลมโลวะบุกชักลำปันจุนักลชาวเลียอาทิมเตเรงเนนเองเตลวินเองติงไงกัลเทยจอกนี่อากาศเลียมหัวจวนมากันตีถูกันสวยริงดมายามิชิงอนิจูอารินอมเชียเราถูเตจูกันสวยเดวนักไม่อาตักซาเปียนมังอาจนมิชิงปางไงเนนตั้งลำนวักโปในชันโลวะโคเชนมามีดาร์จอยงอรำเรียกเวทเอาเงินโดนนี่เองมาจุกันเชบิกลวะที่ดังอากันปากายะเลี้ยงนัดอาร์ขวนหุ่นเวลาจวนมุดนับปดพารินกันมุเฟลเดียร์โตมุดป่าจวนกันตีเสียมลมอะไรตละกันมุหิลตานียังถมโปเรตดักไม่เล่เองจึงไงกันมุดหิลมันโปกัสเลวกันบุกชักละมาจวนจับรีโรยรีกันเสตทุดมายาจูจับรีจวนมินติฮารานิมาโจกกันมุดมุนาจวนกันชุดช่วงงานมายามันรัวกันชอบจูมันไม่เทียนกันอินริงเวกบกถมจูอารอนริปปมายากันบุกจงจูอันรอนรับเงยอาริปปมายบุกจงจูอปปหกเทยโคตไม่ปุยกันเฉยจูอันรอนรับเลงเงยอาวามลิงเตจูอเปรช่วยมายากันหันเอ็นจุยเองมากันหุมิลวะมักตะกันเองรำไซมอนิตูระกันหันปูเดงตา
zun ram te thiarin kan mu tha ve le ngal tam ai ani reipo kan mu man lo kan buk thanga chuan trabri nge na tuari jok oi kanu ana e mai oi kanu hanalutuk aron ti tamai ni chu fala chuan chu tunge trable aron tia lian ki ma chuan a hlo om mi alwania saba then khathi chu mishing tang chi ate hian an trap thi ama saba vel mai mai an yang lau reng reng su aron tia ke po chon he tiang hi chu ngai sak du mi alawila min ti boy ni chuan atop thleng rakin kan bei turani kalo ti ve boka chumi thom ri chon kan buk chu kal huala enga ma kan ngai du lo phok nen thom chu are ve le tamaya hemizana hian engma kan tok lem lowa antu jinga chon ma taka thopin erong kan bol zung zunga sapel tur chuan ama theyang bera chua kan du wangani tuk thone khama chuan mejel te zuin kan thu ha dam le te ya kanum dan tur te soi ho lein kan man ruwa te chu kanin fel pa boka kan ha dam deuh nuwa chuan kan la lam tur chu kan pan le sang mai phala nen buk chuan kan kal le ta kimate pahni po amani lama an ngal mal nu mu kha chuyan tuma thlai lu tuk lawa buk pan le a tin chotlem kan boka kan kal le ta si kan va thlen chuan nawil tram hun chu apel der to ome sanghal nu chu alo chiar thar dup maya ngal chang nu polo tel ve tlat mai be se ne deuh chuan kan thang te do chuan kan thu le wang to sate naw deuh chu an ron kal le nak nak thina kan kap du lem lo chu nu her hreta chuan chui mual mong lama chuan kan zukin phi dai le te ya dan ni bela chuan kan chang tran le ta are henare wung maya be chu atong lek to ni chu atla trip to tia kan si chana bulvel po chu thim deuh khup to kan hnuaya chuan chuan nge ari sun maya ngoi reng chuan kan lo en reng atak mu thei si lo chuan thil pal chet na chu kan mu thei zel maya kan zon ron thlen chuan kom na thing chu voi khat aron ngor tot maya kalawin ring man lova in ring lo ni lang zong katla thamai thei ani mak chu ka ti khop maya ataka chu ka mu thei si lova ti chuan chu thil chuan ka thian fala lam chu pan zela anu minit nga nu vela chuan fala chu aron tre tuara miran ko chul mai rang takin miran pan thlanga la ke pon ka pan phei ve nga la fala kan mu chu lawane ni ti ria tak mai hian ameng phel phung maya a tho loi mai buk lam pananga ti sek maya enge niya chu ti khopai hlo ni katia nakina ka hrilang che buk lam pan photanga tia chu ti na chu tin buk lam chu ka pan pui ta ni buk kan thlen chuan ni atla phela khuero la thim lo deu erong chu ka bol ngal soka fa lai ro buk chunga thungoi ring maya mei chu ka chem maya mei ka chem nu ta ka chuan aron thu chu ve le ta erong ka bol pa chuan athil ton le mu chu ka zot nun le a fa na chuan hoi kol zuk chung chuan heti hian athil ton chu soi tran ta ni changte ka thu kha kamudaron chuak ema kain ti har lui shama kabule ngutrin thelo hian kaminga ni ber to zok muchuakin miron zem lai chuan ka hnuailam vel chu aron risun maya ka har deuh kok thei uluk deuh chuan kena mo loi chu ka nei chuang lawa chuta thom chu aron hnaya kaunu thinga chuan aron lon nge anging le dat thin kalawin buan bet ringa aron lon chho zel niang chu ka thangte do chu aron rabri tuara ka chingam to lo shim ka khor der maya kalung phu te chu arangin ari dup thei khuang puiri tluk zet ni hian ka hria ka chunglama chuan alon zel nge thingzar le lam chu ache chho zela ngoi reng chuan ka en top maya aler chu alon thleng ta nge thom chu ria thingpo chu anging talo are ta niang tin si lam chu ka en le ka to engemoni hian min far le thina atira chuan engama ka ngai than lo ma se miran far chen ta ka chuan ka chunglam chu ka hoi chowa chuta tak chuan ani ka tre tak thot ni tina ngoi le deta achil chu alem ri khula a hoi le ruai phot chuan engtin zel nge ka lo tia heti hian a soizom le ta ka chunga thingzar ka hanmel chho chu ale lam deuh thingka ka chuan mi pakhat hi lo thu ve vung maya kalam lo hoin milo nui vor mai ni chu zan lama aron kalpa khanin ka hria
chiang takin kam hobik lawa miron nui kha karab lu tuka karon treta tuar mai ni kha hatia ke chuan awan makbe I musual mai ni yang kati lai chuan kan buk pia chuan sila chu puak thor mai anu de uluka voi khataron puak leya kan thiana te hani khop mai eng takap tong moti in chanchin kan lo ngai chang ringa ringlok angi in anu mil som vela anron thenga ngal changan ka thun ron soya kan wa han lom takem fala po cha thil ton po chu a hri chang to bik lo nge alom nu tu chu a tre teng tung to mai ani hi ano pang ber ka ti to kha kanei rong bol kan zo to pek nen kan pathum chuan sangal anon ka ne lam chuan aron ka ne lam pan chuan kanin zui ngala amun kan juk thlen chuan rin ai ne lo liana ango de chu anora zu maya munum takani asa chu kan phok loka buklama chuan kan thiara voi thumna chuan kan zo thei sha ma alian thaboka kan chaw ve rui thei kan ha dam deuh nuwa chuan zanri kan bara kanei khama chuan kan thuman manglo mezial chu kan zuman ram ani sa chu lian deuh deuhin kan chana kan palia phur zo kan tumani sa kan chanzuwa chuan kan ur vut maya atuk ni lenga ur kan tum le ni dar som pani vela chuan mupa chuan kan vila hemizana hian thilmak deuh kan tong le ta kan muhil vek to ni ang chu ka thang har lol maya kamutna train ka tho chuwa ka ponama kan sarep na chuan engemo thildum thunguk mai chu kam hubok aphun deuh muala lungai de vein tom kunang hian ka ba muwa kan salu chu alo tra ni ber hian ka ria kabulamu chu ka kheu hara chutiang zelin kanin kheu hara veka lian ki ma chuan tunge ni antivin thaka min lau me lo kherasin ala phun bul tho kan tho chuaka pona chuan kan chuaka chilain kan tina tunge ni kan ti ve saka in soilo chon kan ka pangche katia chu ve le zaim e mai hina nui war mai ni chu anui ri chu nui satlian ni lawa tire la hina fan zar maya engtin mo tak hian min thong thlat mai fara le thangki ma chu an khor ti ta sila chu me po kan tuma apuak thei mai lowa mak takani chuta salu chu khaya bukmong lama chuna kal thata ambo ta dai maya tu main salu chu kan chu ngam bik lowani yang kanen rengot maya hanmeng tlang turin alama de usia phulo jedin kan mule ta ni ma se kan murei lo kan buk bulvel thing chu ari suwa thlile turang mai he ni kan buk chung chu aron ko hok maya pona chun kan tho chuaka fala chu ache thei ta lowa akhur der ringot mai kan buk bul chu ani nuai ni ber mai hian ka ria mei chu kan tuanung hlua aeng ta pup mai fala chu aron tre thot maya buka chuan kan luta fala chuan angong chu lo doma alo tho sok mai tinge I thaim kan tia silam chu ko ka asira bo bang chu alo ko huang mai ni chu kan thot bian la ya fala chuan enge ni ka mu chiang theilo nunglama tang hian ron ke thot maya tlema ka thi thera lo ma tia ke chu chuak le batin mei chu mun nia ka chem le hlu maya chutia ka chem lai te chuan trabari kan threng mai an sadu lai kan ka pani mana alu kan chan to adang chu chan kan tum bau to lo me en phak lo chi a chuan an mani mana ari le suau thin hemizana hian mei chu kan bin zan khuwa ta thak maya a chau thla khop mai zinga tang chon sa chu kan ur le lu maya zanria kan ngam to chi asilo chunam da ni vela chuan kan phur zo to kan phura kan ri thlom te sin ti chuan thil dang tong zui to lo chuan kan sa phur nen chuan kholam chu kanin pal thleng ve le ta kan phur kha sa ni lo se kan thlen kher po chuan karing lowa ti chuan zandar som vela chonin chu kan thleng thei ta ra mani heta chin hi chu voi khatma dar choingu puya hian ka kal le ngai ta lowani huai ne an ti hi alo dik tak tak ani hi kan ti ta ni